ole amasain chibai vek ule hei tuna kan video hi runte a kumsari mi ania 2017 na kan chungkwa kan lo honga kan video khani a kan lo han entir vele ang cheu hei runte hi kan chor thiam em a hei Mizoram po aizola po hei trust de han pe veni hi a thei ang tokin na tho a she lawa alom om hle mai USA kan trust pai dan nen chuan adan adang deuh hleka ke ni chu plastic trust big hi oma abom om boka ti chuanin a trust ron lak ni kha oma motorin an ron lamaya ke ni po hei run table thu hi pupi alian dinga tupania lam thia te mania hei ar tal tur min ron pe boka kan lom ema hei kan ina tanga re ek lang khi na ania tu na hianin Hangzhou farm kanaute farm panin kan kalmeka chuta chuanin tuite kan chenganga hiking te kan nei don kan tia hei an in an tham book Hangzhou farm chu kan thleng lut chia ui pahnih lian deuh an lo neya pakhat hi min an lo ti du da deuh hle kan yang khongai thak khop mai lo thi deuh nuanga Bring this inside. Yeah. Here, bring this inside and sit it down. Hey balha munte kan han hule ta lunglen thak le maya run te hi voi khat local na nia anwa mate ve em an swimming pool hi an swimming pool nei masak ber tuna athar ani lo awangin a hlui man lai mi kha ania engpo ni se an pu tuin tui cheng turin anin bwa sai ve ani o hele bathing suit po keng lawin an pu tuin ro takin mizo chen danin timayang ke korte nen an han cheng don ani hi an pu tu hin USA kan tui khwa kan swimming pool te nen chuan inang lo ma se an pu tu hian nuam ti emin an cheng ve ni le lama chuan atui te hi pai chhuah reng ania chemical om lo ania ti hian pipe in an da a chuak renga le lama chuan athiang him fu zo kani chemical hian tam tak hi nge ni bathing suit te hi HV theya chlorine te hian chen chu allergic te hi kan nei theya khai zuang au tamai kha anwa ma ti hle mai Oh gosh! What? What happened? an hlim dun bor hle mai ke po a chen chu ka cheng ve nge ya amero chu tle min khwate vot deuh hleka kan local lai kha khowo deuh lai ni boka a chen re chu kan cheng re em lowe And I'm gonna jump. There we go. kan tu te hi an te changa enkol chho kan nia apu hian alom em mi pa fa te an nia thil tam takhi an ti ho thei zo ka ke ain sports lama te abikin hei tui chena te hianin apu hian tui chen mun tura hian a hruai renga summer life hei chuanin tui chen hi nuaman ti em ani o hele Hangzhou farm thang chuan kan hong chowa That's turmeric. hei hi chu a sure da khang ka lo da to apu nen hianin chang el nge balha na hi han thoi mai an tuman ti thei si lawa
chem kan lo nei box si lo ti hian ni boy thak an boy don em ringot mai ani hi an mu nom ang reng box ya nui lo thai lawa atu patana du sia abul chopena pot chuak ni darlon panturin kan chuak to na he zinga vana pa hol bula thilan zor breakfast te ein akan han chola ti chuan darlon lampanin kan kala he darlon kan thlen chuan an lo fel em a kan min lo muak tu te run te pon nuam atia kan hlim em a darlon a hianin program nei tura kal kan nia he program hi lunglen kut pui an tia kamak pa hlal tlan kema le apol ten an buat sayania nuam ti takin kan mangani tuna thu soi hi ama ania tin he la hian fin te po heya ka boy lukhum nen hianin helai darlon lo pang chuan an lo lom em a abula te thutan du a jibayan bu ka ti khanin ani po he nau pang in kara lai taka khwanin a han thu ve a alom ve a anuwa gan han entir le chuanin azak ve le dewa engphoni se pathianin mal som na min pe a kan hun nuam em in kan manga darlon chu lim takin kan chua san le ani hei tu emo hianin mizo khwang min lo pe a hei hi kanal te inami ania fin te an beng ve shim ani hi Mizorama nuam taka kan man nu in kan hon a lo tul ta sia ti chuan ke ni chu kan hong thale ta a hei run te pon thian tam tak ania sang I te hei hi airport ania thingkung an lon phota hei kan thian ten min ron thla tluang te le mon sang ate pa fa in usual boi thlan te kan tlo a kan hlimin kan lom em ani